Ringtu tan vawksa ei a thiang em? He zawhna chhanna tur hian Bible-a moral law leh ceremonial law danglamna kan sawi a ngai. Moral law chu entir nan, Pathianin keimah lo chu Pathian dang nei suh, milem be suh, i nu leh i pa chawi mawi rawh, tual that suh, ui re suh, ruk ru suh tih te hi a ni a. Pathian hmaah a dan bawhchhia a thil sual titu kan nih zia leh chhandamtu kan mamawh zia min hriattir a, Krista hnen lama min kaihruai tur atana mi zawng zawng tana pek a ni. Moral law hi vawiin ni thleng hian thiat a la ni lo. A la nung reng. Ceremonial law erawh chu Israel te tan chauh a ni. Israel a thlah ten puithiam kal tlanga Pathian hnena halral thil hlan an hlan dan tur te, an tan silhfen hak phal leh phal loh te, sa ei thiang leh thiang lo te, entir nan vawksa ei suh, phuhlip nei lo sangha te chu ei suh u tih ang ei leh in dan te kha a ni a, a chip chiarin Leviticus bung sawm pakhatah kan hmu thei. Pathianin Israel te tan chauha ceremonial dan a pekna chhan chu an chheh vela hnam dangte nen an inchawhpawlh loh nan Messia, Chhandamtu Isua Krista lo chhuahna tur Pathian hnam thlan an ni tih an inhriat nan leh Isua Krista a lo kal huna a rawn tih famkim tur hlimthla entirna a ni. Mathaia bunga chang sawmpasarihnaah Isua'n, Dan thu emaw, zawlneite thu emaw ti boral tura lo kal ka nih ring suh u. Ti boral tura lo kal ka ni lova, ti famkim tura lo kal ka ni zawk, a ti. Isua Krista chu kum sanghnih kal ta ah khan he khawvelah a lo kal a, a zirtir a, a thi a, a tho leh a, ceremonial dan thil tum chu a hlen tawh, a ti famkim tawh. Chuvangin Ran inthawina hlan a tul tawh lo. Thil chi hrang pahnih tah pawlh puan insin tur a ni hek lo tih silhfen dan te pawh kha zawm a tul tawh lo. Ei leh inthuah pawh vawksa i ei tur a ni lo tih dan te pawh kha zawm a tul tawh lo. Ringtu tan vawksa ei a thiang. Ceremonial dan zawng zawng tifamkim tura lo kal Isua ngeiin ei tur tinreng ei a thiang tih Marka bung sarih chang sawmpangana atanga sawmpasarihah khan ti hian a puang. Mihring pawn lam ata a kaw chhunga lut a amah tibawlhhlawh thei engmah a awm lo. Mihring kaw chhunga ta lo chhuak te chu mihring tibawlhhlawhtu a ni zawk e, a ti a. Tin, mipui hote chu ina a luhsan hnuin a zirtirte chuan tehkhin thu chu amah an zawt fiah ta a. Tin, ani chuan an hnenah, Nangni pawh chuti ema hriatna nei lo in ni maw? Eng pawh pawn lama ta mihring kaw chhunga lut lovin a pum chhunga lut a dailenna a a chhuah zawk avangin amah chu a ti bawlhhlawh thei lo tih inhre lawm ni? a ti a. Chu chu ei tur tinreng ei a thiang a tihna a ni. Mi thenkhat chuan chang sawmpakua tawpna a bracket chhunga chu chu eitur tinreng ei a thiang a tihna a ni tih hi he chanchin tha Marka ziaktu Marka hrilhfiahna mai a ni. Lallisua sawi ber zawk chu kut sil loa chaw ei hian mi a ti bawlhhlawh lo tih thu a ni an ti. Kut sil loa chaw ei tih hi Pathian dan pek zinga tel lo Juda upate thu rochhiah mai a ni. Chuvangin, Juda upate thu rochhiah kha a demna mai a ni. Sa ei thiang lote ei a thiang a tihna a ni lo, an ti. Marka bung sarih a thu hi Lal Isua'n Juda upate thu rochhiah a demna mai a ni lo. Marka'n bracket-a a hrilhfih ang hian ei tur tinreng ei a thiang tih Lal Isua'n a puang a ni. Chu chu kan hriatfiah leh zual theih nan Mathaia bung 15 chang 70 ah khan Mathaia pawn Ka a lut a piang tiin a sawi. Ka a lut a piang tih chu ei tur tinreng tihna a ni. Chuvangin. Marka bung sarih chang sawmpangana atanga sawmpasarih ah hian Lal Isua'n thuthlung hluia Israel-te tana sa ei thiang lo, vawksa te, phuhlip nei lo, nghachik te, ngharul te, ei tur tinreng ei a thiang tawh. Thuthlung hluia ei leh in chungchanga dan kha zawm a tul tawh lo. Ei tur tinreng ei a thiang tih Lal Isua'n a puang a ni. Lal Isua thihna hneha thawh leh a van a lawn hnu pawh khan ei tur tinreng ei a thiang tih Pathianin Petera hnenah a puang leh Tirhkohte bungsawm chang 12ah khan Pathianin Petera chu Judate tana sa ei thiang lo rannung tinreng a hmuh tir a. Tirhkohte bung sawm chang sawmpathumna atanga sawmparuk thleng kan en chuan Petera hnenah Pathian awiin, Peter, tho rawh, talh la ei rawh, a rawn ti a. Nimahsela, Petera chuan, Lalpa, ni lo ve, thiang lo leh bawlhhlawh engmah reng ka ei ngai lo ve, a ti a. Tin, aw chuan a vawi hnihnaah, Pathianin a tih thianghlim tawh chu nangin thiang lo ti suh, a ti a. Chutiang hlir chuan vawi thum a lo awm a. Tin, bawm chu vanah khai chhovin a awm leh ta nghal a. He thu hi vawk sa ei lo tura inzirtir te chuan sa ei thiang lo ei phalna a pekna a ni lo ve. Zentel te chu thiang lo leh bawlhhlawh a en lova an hnena va kal a, chanchin tha va hrilh turin Petera hnenah Pathianin a hriattirna a ni an ti. Hei hi thudik chanve a ni. Thudik pumhlum chu hei hi a ni. Petera leh amah zuitu Juda mite khan Zentel mi Kornelia inah ni engemaw zat an cham tih Tirhkohte bungsawm chang 48naah khan a sawi. Zentel Kornelia inah khan Petera te khan eng chaw nge an ei ang? Zentel chaw an ei ang? Zentel te ei leh inah chuan Juda te tana ei thiang loh te pawh kha tam tak a tel ang. Mahse Pathianin, Peter, ei rawh, Pathianin a tih thianghlim tawh nangin thiang lo ti suh tiin vawi thum meuh a lo hrilh sa diam tawh. Chuvangin Tirhkohte bung sawma Petera hnena Pathianin a hrilh hi, Zentel te chu thiang lo leh bawlhhlawh a ngai lo va, An hnena chanchin tha hrila va kal tur maia Pathian hriattirna a ni lo. Zentelte ei leh in pawh thiang lo leh bawlhhlawh a ngai lo va, an hlui apiang ei turin Pathianin phalna a pe. Tirhkoh Paula pawn Kolosa bung hnih chang 60 leh 70 khan, Chutichuan, ei leh in thu ah emaw, thla thar kut hman thu ah emaw, Sabbath serh thu ah emaw tuman thu neih sak che u suh se, chung chu thil lo la awm tur hlim thla mai a ni. A tak chu Krista hi a ni, a ti. Isua'n ceremonial dan thil tum chu a hlen tawh, a ti famkim tawh, chuvangin ringtu tan vawksa ei a thiang. Vawksa ei loh tur tih dan hi keini zentel te tan a tir atang reng khan a ni lo hrim hrim. Juda te tan chauh a ni. Juda te tan pawh Isua a lo kal a, a zirtir a, a thih a, a thawh leh hnu chuan hman a tul tawh lo. Chuvangin ringtu te tan vawksa ei a thiang. Amaherawhchu, vawksa tui a ti lo a, a nih loh vek leh a taksa a hriselna atan a ngeih chiah lo a a hriat chuan a nih loh leh ei thiang lo tih ni lo a, thil dang vanga vawksa chu ei lo tura a thlang zawk a nih pawhin dem tur a ni lo. Amaherawhchu, Pathianina ei min phalsak tawh vawksa ei lo tura inkhap bur te, Vawksa ei chu sual a ni tih te, vawksa ei chu Pathian hmaa kan felna leh chhandamna a khawih pawi thei, chhandamna kan chan loh phah thei tih khawp hial a ni lo taka zirtir erawh hi chu. Krista zirtirna leh chanchin tha kalh zirtirna dik lo a ni. Korinth thawnkhat bungriat changriatah, Engpawh ni se kan thil ei hian Pathian mit min tlun tir chuang lo, ei lo mah ila kan chhe chuang lo va, ei mah ila kan tha chuang hek lo. Chuvangin ringtu tan vawksa ei hi Pathian hmaa kan tlinna leh tlin lohna a ni lo. Chhandamna kan chan theihna leh chhandamna kan hlauh theihna pawh a ni hek lo. Rome bung 14 chang khatna atanga chang thumnaah, Tin, rinna a chak lo mi chu a rinhlelhna te sawisel lovin lawm rawh u. Mi pakhatin thil engkim ei theiin a inring a, mi chak lo erawh chuan thlai chauh a ei thin. Engkim ei mi chuan a ei lo mi chu hmusit suh se. Ei lo mi pawhin a ei mi chu sawisel suh se. Pathianin ani chu a lawm tawh alawm. Chuvangin, vawksa ei vanga Pathian hma a mi bawlhhlawh chhandamna chan theih lohna khawp a ni tia inzirtir hi Pathian thu Bible zirtirna a ni lo. Hruaibona thlarau leh ramhuaite zirtirna a ni. Chutiang zirtirna dik lo chu a lo la awm dawn tih Timothea thawnkhat bungli changkhatna atanga chang ngana ti hian a lo sawi lawk tawh. Nimahsela, nakin hunah chuan mi thenkhat chuan mi dawthei te ver vekna avangin hruai bona thlarau te leh ramhuai te zirtirna thu ngaihsakin rinna chu an la bosan ang tih thlarau chuan chiang takin a sawi a. Chung mi dawthei te chu anmahni chhia leh tha hriatna ngeia thir linga deh ang an ni a. Inneih an khap thin a, englo ei tur te, thutak hria a ringtuten lawmthu sawia pawm tura Pathianin a siam te chu ei loh tur an ti thin. Pathian thil siam tinreng hi a tha si a, lawmthu hrila pawm a nih tawh phawt chuan engmah duh loh tur a ni lo. Pathian thu leh tawngtaina in tih thianghlim a ni tawh si a. A hma lama ka rawn tarlan tawh ang khan kan Lalpa leh Chhandamtu Isua Kristan ei tur tinreng ei a thiang tih a puang tawh a, vawksa pawh a tel. Tirhkohte bung sawmah pawh Petera hnenah Pathianin a puang nawn leh Pathianin a tih thianghlim tawh chu nangin thiang lo ti suh tiin. Tirhkoh Paula pawn Judate zawm tur ei leh in dan kha Kristan a ti famkim tawh, hman a tul tawh lo, zawm a tul tawh lo tih a puang bawk. Pathian thu in Judate tana sa ei thiang lo te kha ei a thiang tawh tih a puan mawlh mawlh hnu pawh a vawk sa ei chu Pathian hmaa mi fel a pawm lohna, chhandamna pawh chang lo tura inzirtirna hi hruaibona thlarau leh ramhuaite zirtirna a ni. Judate tana ei leh in chungchanga Pathian pek dan te kha Krista a lo kal a, a tih famkim tawh avangin ringtu tan vawksa ei a thiang. A ei duh lo a nih pawn Krista ah duhthlanna zalen a nei. A ei duh tan chuan a ei theih, ei duh lo chuan ei loh mai tur a ni e.